clear tu ta chibai ule tun tu video chuan Sinod Revival Camping Center CPU nei boya an cha chumna kem lut hotana chon chumna dekchirina chon chumna simi man ruwa chu kan hodona then kha chun kan mangfur to me thea maro chu lo mang lo te kanom takin te madang dai deuh thilani wangin chu kan hodon ni tuna kan mula hi dining hall ania tai hen mi za chuang lengani ti chuan kan tumper chu hi ni ta ni hi aluminium hanga siam ania ti chuanin tuna hian bufai no somruk bor vel han chum chin don ni a chi hri kan ti mai don nge ni hi heta hianin bufai kan chum tur kha kan handa ti hian du chuan a sillok theya sillok lo pon ati theya ta hi chuanin a chum sual mai mai thei lawan te ni video ma salamang khan tun rumpo hi parama hawin kan chum le don ni a tu sil chu ti ya na po ka chu ba ti hian kan le lu mai don ni kan da lu mai don ni ti hian kan chia ta ni rice cooker ten po ai nang lek lek mai thema ro chu ura ni chia lawa ti khanin tui sawa kan han da kan han lang lu ta kan han chia to lo mai ti hian bu fai no som bor vel kha ti chuanin he a material hi aluminium ve kan ya adum po hi flat iron ni mai lo khan aluminium ukchi khan ya tui ek thei lo ni ya ti chuan avon na lai beng hawa po hian aluminium ve kan manga siam tu pa hian angai tu ve na sa view tu ra ngai la thakop mai hi sei tong khan ai zol veng then khat ko ran then khata chuanin an hmangna sa to ti thom te kan hriama ro chu sei nu lamang ngai lo la mulo te kanom takin tin he video hi kan han siam ni selati sonin chawlu tuk po ngai lem lawa a so huna a chan chu among kang ti vel khawm ve thei to don lawa i bu fai kha dek chimonga in khat ani to lova ti chuanin he i frame chung ti mayang hemilen chung a vek hian oma i alena hi thirlen sin khan ti hianin em ang deuh khan an han lova han khora hemi arel ain han kildan hian soilo kila tui ek thelo hisap ani awangin hemi thirpa ngai nat system hi chuan anti chia lo dewa revit system in an beya aluminium mangwa kenan revit ani sanchu tui ek thelo kha ngaya ti chuan hemi benga po hianin aluminium han man hianin asaharabi ka chungvel ta chunia aluminium hi tun laia chuanin hmu tur atam to tuna a phek hawang po hi hemi aluminium kongkhar frame siam ho teng aluminium dora hen le tur atam ani ti kha karin danin tlon ni kha chuana dai mai karinga hemi arel tur hi chu kan dulan dana zirin aba khi chu thirlen ane deuh to mai kan ma mo tur chu ola sei tong khan hemi mang hi chuan cho achum sual thei lo kan ti to kha ti hian cho lo wa ya kan han chokrol dewanga tuna tanga rei lo te hian amin do ni he sa chumna that ve reuna pakhat chu kan hmong hian abenga tang khianin i kan choi chuak to mai do na i deksi rit pui bun thlitura choi vak kha ngai to lowa man mo deuh dewa chet kha ngai ve to lowa heta hi chuan hadam dewin i acho abu khi amin o manga kan hriat nuwa i khai chhuanol khiani to maya chu wang chuanin aha adam em maya he chu sumna hi thil thatak ani ti kha kan soini se kan hmong hian hei ti hian kan du tok china kan pu chuak nol maya ti hian ain bun thlinghal deuh vek maya ti khuan minute ni khat rei lo te i ain thlithor chung kan han ngak de tanga ti chuanin dekchia suan lu ani deuh to mai ti hian i final maya video ma salama khanin atui bun thilova nge ni chhum thin kha kanom mani mela kanom nol ani mela khang te po kharam changa
kan in tong fu ni chuanin atui bun thlilawa chhum dan te atui hang kal ral te kha athan chuan kan lo ui dewa dikna lai chen mama ro chu hetiang ruai mi tam tak eitur no tam tak chuma hi chuan a har deuh mai theia ti te kan soibel ni sela ti hianin atuiet a thli thor fel nuwa chuan dekchia da tha te hianin chawrwal rema ni to mai ni ti kha ani mai hi siam dan nuwa nuai lampang ani ya lo siam velu tan tin tlema chip chir dewin a thla kan lo kual ani cho chu moi sar khop mai tui view tura nga yang ole ko video te top thlang min lo thlir se ko wangin lom thu thil chawa ka channel te lo lo khoi lo tang kai pi nge ka be se ka channel te mi lo subscribe mi lo share sak zel turin thlir tu te ka ngen tak meu cheu ni ti ha kan tu top ni se lo me